Rausiam liana thil ton makcho kum sang khazakwa somli panga niya kanveng pa kanin pialu kami hi athian pa nen anram chuana athian pa nen chuan in musakhi palin athian pa zokhian asa huata takaka pa amuna ka po chon lovena borala heti hunlai hian no pangte kalania khoharina kalrual po kalani ve me ulovani kanunau hi pali kania ke hi anau pang ber kania kaute pathumero mithi lumenle khohar ina kalrual annitoni hemizana po hian kaute pathumle kapa hi tleiwar turin an kala keile kanunen kan pahni chuan ina kan lo oma mithin le kaninin kara hian in panga vela oma keimani in hi kongan thlang deuh ka omania mithin ero chu kongana omani thung jinglam dar ni vel hanita ome tia chuan kanunina kan muddun na tholen in zar chu achele dat thina atira chuan thlina ron chem tura kangaya achan chu kan khum thlang luk hi tukber omna niya khualum deuh wangin tukber kong khare lampang hi kan hong thina no pang mai chiale tharian na mang theitan tir tan chuan kan tholen ron chele dat thin kha engdewala ma kangai san lova chutia engma lungkham ne lova kanu bulamu taring chu kanu lam hoya vakua mai katum chuan kan tholen chu kudwar de vek mai chuan muang chang le zoi oi tak mai chuan aron keu ta de mai ni chu chumikara chuan kanin pia luka mithipa chu maidang le war vek mai chuan aron dak ta heu mai le no pangte manila ka phuzuka tre tuar pain kabulamu kanu chu ka soi hara nu kan tholen chunga apuma naron dak lut ka ti chu kanu po aphove de uzuk thei kanu po chuan kan tholen lam chu ain ve ngala ma se engma chu mu ve tlat lo imu mang mai mai niang tuaya muro mintia ke chuan anilo no kamu hil to lo shim shimalom ni chi na tang to khan kan tho si len hi a chereng to kha khan min ti har lak lowa kamu hil to lo kati chung po chuan kanu chuna oi du tlat lowa kamu manga nga ya min mu that tira kaw ma chuna kota ngata min chul heu bok chu tianga mu thil ka tum lai chuan kan tho si len chu angai te bokina ron chele ta dat mai le amang bokin kudwar vek mai chuan aron keu hong le ta da mai aron dak le ta heu mai ni chu hemi tumero hi chuan arab om tok lekin min nui ta sun maya no pang kumsong pahni mi lek tan chuan paljam chu harani ka hlaulu tuk chu ka khora mi la chu ain reng mai sia kabulamu kanu chu ka soya nu thoro apuma naron tak le donia ka ti chu kanu chu ron hara aba hoi phe chuan a move chiang ngang ni turani kanu po chu treve tur mai ma se ain ti pau khau luyani ang chu uman heta engma ti tur nei to hleinem ikalna tura kal toro minran ti boi to su ti chuna hawa pumana po chu abo zui ta mak mai kanu chuan tongtra yango tia a tongtra zon nuwa chuan mutoro le boite a local to lo wanga tia ati danang tak chuan engma tong lovin kan mu hil ve ta si mai ni magdeu mai chu kan sak luk puanzar phena kapute pahni mu khan kan thom kha an reve mi lo mai chu ni atuk zinga zanlama pumana te ar an aina sathule thom engemo tamzia an no soi mai pialama pumana phai fu hlar ri te an no hrehlomani ome kathil ton tang hi hansoi chunjom le tamaila kumsang khazakwa somnga khania heti lai hian kaina tanga kanin puilama kain son phei lai nia heti hun lai hian rol thar chuak or chaukania kanunau hi pali kan ni ka ti to kha kauchi phei hi chu a har hian har em ringot maya heti anga kanin puilama kanin son zan hian kan kom thlang lama hian mithi kan neya tlangwal kumsom thung vel bor alui kalna ache sura wanga bor alania kanu le pa chuan dar som pani vel thleng kan zuk om venga
inni na lo mut pui don chawania atia ngai ngam tak chuan kan lo mu ve mai bok zan lai pel som pani le chan ve ve la ni mai thei kan khuma hian ke le kanaw le kani te nen chuan kan mu howa kan mut na le lama kau te an mu ve thung kau hi har deuh mai ni ka ti to kha azan mu te reng reng po hi a che sek lo le rizai lo hlim le pop thin le mi khan ur hi ching khop maya achang phe hi chuan kaning lu tuk hian atak sapeng eng mo na ya te hian ka chum le chor thina a hrengai chuang lo reng reng mu hil nget ve tak chu ni chutianga tui taka kani nen kan pathuma kan mut ho lai chuan kan khum mong kau ne na kan ke da na ka ra chuan kudwot le hit ngyak ngok zet mai chuan min zen chhota zul mai ni cho kamal pui bora hina to pa min tap kual ta sek mai bok ma se ke chuan kau thil ti ni tura ka nga ya enga ma ka ngai san lova kamutan ngai chuan kalamu ta thobani chutiang chuan hoi thum zet mai khumong atanga min zen chho zula kamal pui bora atopa min tap kual ta sek mai cho kaninga kau kabulamu cho mengmang leilova anung zanga chuan chum chot pa chuan kaninga nia du tok toro kabatia ma se aniero chuan engma shelova tep chuap chung chuan ka chum na lai chu ron chul zo pa chuan min nung chon le ta dei mai chutianga kauina min nung chon no tuibur muam da po alani lawang tia chuan angai te pokin khumong atang bok chuan muang chang chuan min zen chole ta zul mai ani cho chuta chuan ke chuka har ta zuk maya min nung chon mek to kau chuka ba ta pa kanaw nen kanin kara patling hlam khatvel or chau ola om ti ka hria chu mai pia lama kau chuan bangkela puan lian kan hle cho alowa khan de alo ni kai ngai tu har thut maya tunge min zen tu hi tin ka tho hal mai bok ka chil chu kalem ko ka thok le khata rizai ka tlo hlim popa ma se engma mo tur chu om ta chuang lo bani makti nain ka khata engemoni hian mi chu amol tlat mai chu tianga engdang ma ngai tu lo ka om lai chuan ka ke mora tang chuan kudwot ngek nguak hit zet mai chuan min zen chole ta ka tha chu a khor ti tia kan tre chuak ta tak takani kha kabulamu kani le kau te chu an lo hara lai te chuan ona enga tinge a tin min zota ke chu ka khor ngat mai ka kha te chu ka se chil nok mai bok engma chu ka soi thei lo wa ka trap por mai bok chumi rual chuan ka treri shepa ka u te ka pi le pu le ka pate te ho chu kan mut na chuan an lo tlan lu ta enga tinge an ron ti ve ka engma chu ka soi thei bok si lo chuti lai chuan kanu te po an ron ho to a milo kil bial tu chu min ron muwa thilom zia te an ron zot nga la ke chuan kanu ka mu rual chuan ka lo ku nga la trapur chung chuan nu tuine mo min zen ka ti thei tro ka chuti lai chuan kani po chuan he ke po kan mu thil lai khan ka chona thilobot dewin min si thuak ka aron ti chuak ve lon mai bok hemizana hian kan mu hil zui to lova kela ka tha khur chu are deu wangin kanu ten min thu chil tok mai ni atu khuwa war me chuan thenom nai vai ten kan mi thi paina alo khoi boi ve thu te an soi ve ta nak mai kei min zen tu po kha amang nge hi ni karing het bur mai bok kapui lenga nupui ka nei no ka thil ton hi han chun zom le tamai la biakin chukidara hian kumtam kalo thok ve to a nupui nei to ka niya kanupui nen hian fa kan nei theilo wangin kan pahni te hian kan te rak mai thin kanupui hi ateang veng vong na chu huai ve de mai lo nei lo ani ve a ka huai lo ve ti na ni chuang mi lovania biakin chukidar ka tran nai ka thil ton mak ve de mai hi kan soi ve ange zilam dar khat le chan ve ve la hian mi lo ko lang na nga hei mi thi kan ne ya dar kha lo han bo ta che mi ron ti na chuan thak deuh chu ala tho chungin dar wok na lam chu ka han pana he dar kan wok na hi biakin hun chung ading lam tlak lam omania
chu tinga phak deuh chual mit nuai deuh nok nok pa in hnuai ber tang ka pan chho mop mop lai chuan biakin dar chu aron ri tamai ni chu kameng bial zau deuh kok maya ehe ti ka ruala thli thoin a benganga a in khong ripal han ti turin thli reng reng chu a thomi bok si lo chu tinga ding chunga ka ngai tu nau nau lai chuan a lo ri le ta ka ngai tu na chuan thil fel hlel aumani ti ka hria atlanin ka tlan chowa dar kan khaina lam ka ba hoi phei chu tuemoni apian zia chuan mi pa ni ti hria reng ring mai chu min hnung chon zong lo ding chung chuan dar buang na tu bo chu alo tom wang mai ni chu kapan nai hret hreta kanin kara puitling hlamli nga vel or atla tawang tia chuan kating chata tungei ni engwanga dar khalo bo ve ringot ngei ni choki dar ni ve ringot em ni izak lo hle mai tin ka vin deuh thor mai ma se kalamaron hoya min chon na chang po hre lo chuan ala ding ngoi reng mai ka ngei deuh wang le mi sualo ni ta se in phen na tu reng ma reng reng ken ka nei lo wangin ka pia deuh luka thingbung toi te mai pangpar khoina kamna na kan man chu ka phi do ka tlem te nei chil deuh chuan tungei ni ka ti chu I tong theilom ni nge ibeng angong zo iba han ngeng de ubea tia darwa dom tuma ka kut ka phar phaida dalai chuan muang chang kalam aron hoi phei chual chuala ka mazon taka ngi mai chuan dar ka vuak chan tur kan mi thipa ngi mai chuan mel mai dang war luak mai chuan milo mel run mai patlinge tilo chuan ka trimpe uai thei laulo bik chu kan ilo ma se enge moti lai chuan mi chu ara ve deuh ni turani ka taksa te chu amur uaya ka mul thi te chu ading ve sung sung thei ma se ka inti pachang luya hau ka tum lai tak chuan pa iwan vole harve anron aule chea vole wata che ti hian kan nu chuan miron aw thut maya ke po chu ka phu de uzuk mai chumi rual chuan kan nu chuan chu pa chu aron mo ve ni turani aron tlan pheya e nang phiang sen wang hianin mo kan pa dar wa tur wa theilowa ilo siam ni I thi to I kalna tura chuan kal mai ta che nang ni ang tharau tan he biak ina hian muna om to hleinim pathian mingin kangenin kan dila che kalbo wadro anti tak tura chuan kan mazona ting reng mit hipa tharau chu engtik lai nge abo tak po hriat lo chuan abo pil tamak mai ni chu heta china hi chuan mo tur hi om le tami lowa kanu pa chuan mithidar chu kanin huak choka kan huak zowa chuan kan che nei lama kan chuk thlale ta hanbel le lukila he mithi hi lava lai ve de mai niya zuin mi niya arui ve thei de mai ani in khom tu mi alo kan tiang chi hi niya arui lungpu ma pianga biakina ka tong trai don tia kal tum zia thin ma se achung te hian an za puya antang betrin ani ome hemi tuma po hian azurui hi alui kalna kong oi zeta aluma aboral tani anu puile afate pahni akal san bok puzaloma thilton makcho kumsang khazakua samriat pahnia sai phaya kani te kan thla kan holama kan thilton hi kan tar lang ve te ang kani lo chho hi ama lo chhowaniya zanria tumania ma se apasalan huana ache suala wanga ni khoshelova anron hril deuh thuta wangin kanu chuan iuma manen hian juk thla mai teu ati wangin zandaruk pelto nuwa kan chhuwa ka konganuamin kan man mo deuh hlek bok nen sai phai kan juk thlen thla kha dar kuale chanven karvel bor ani to mai theani kauma ma hi atuka nolama kala sawa veng turania wangin ariak chi kan nilowa chuwang chuan reilote kan chola dar sonvel bora kholam panin kan kirle tani kauma ma chuan zan kalte kan nia to sual to palthil thuwa manmo lovin kalanga tia wangin holama chuan kan manmo ta em lowa chutianga muang changa kan kallai chuan kan khokar lui sai phai lui anti chu dar som pakhat le chanve bor veli tain ka hria ka chiang ta chi alo kan thleng hnai ta viu mai
thok le khata chuan kong thlang lama tang chuan mi pa pakhat hi kong wang tan zongin aron tlan phut maya ke ni po kan ding ve dor thei hialani ke chuan kasutai monika tia umama bula chuan u kan suem kan tia kauma chuan isulo ma se ati lai tak chuan kan mazon puitling lam thum vel or kong sira chuan pumdom ti ti hian alo ding reng mai ke chuan u so lai so katia umama chuan tikhan lo ding ro local son su kapa enange hatia akalta chu apa beta sur mai alu chu athing le nu thina kauma ma chuan aron ruai pheya kandina bula chuan atin tira ke po chuan hoi pheya kanen chuan mipa melpa ngai tak mai ki deuh hlek hi nia akor hak tela chu apor sheprek mai bok kalau khongai ve khop maya keima bok chuan thiana inaim kawatia alu chu alo thing ringot mai thong chutia kan han kal le ta chu sai phai lui bo kan pel phei to katui pai chu kain khol khola kan hunga tlangwal kan kalpui wa pe katum chuan nunglam kan hoi chu ka tre ta thut mai kau chuan enge nia alo ti thuaya ke chuan okhor deuh ti chuan mama kan ni phor kha bo dei ka ti tham thiak mai kau chuan mo engtin mo ti pa nunglama bo hoi ve chu chaklam ko pang chu athim te reng nen kan tawri ta chot maya ke po chu malama chuan ka bok thlop mai khoilai nge ka so po ka shelo ka mit sul maya ka khom mu chu athim ta ruai roi mai le ka har le me chuan kanina kanu naw chuan kan lo oma kau chuan kha pa kha amule nge ni alula har chuak lowa ke chu a har masa zo kanita ni chu ka chung te chuan ni khuwa shelowa ka om chan min zo ta ka soi chu makan te hlom nge mai kan thenom putar pakhatero chuan khulai khu soetam vi wasin man kuma po kan naw pakhat point tlangwala kalpui towa akal lain abo ringot maya a hlau te sin ani po zana chuan khulaya khuan akal ngam to lo alo ti ve bok han soi chunjom le taila kumsang khajakwa samriat pahni kum tho kha niya chiang takin ani le thlairo ka hretalowa in hloin thlam pakhata hian huan samin kan ria ka in thiana chu kan riana thlam thlang dewa chuna umbok zara thokle chunlama thok chu kanum ranga keini hi he huan kan samna hian a ho tu deuh anga kan niya kan thu po an ngai poimo ve viau mai kholum wang lai takania zan khat chu chunlama thokte nen kan in thlak lai hian thiana ente voin kan huan chak kong puya khuan accident an oma mi pa pakhat thin motorin a chilani ome arap thla khop mai zama chuan alo ti ta sa mai ke chuan wi supa hian ipalo the mai doya ting kalo chai fiama ani la chuan khik ve supa chuan arap thla ke malom ati zui le sabok kan chhun ha tholai chuan an lo han boi puya lo ne chutia zan lo tlai zel ta chu mani te chau chuan thambula chuan ka tei khothong vela heti hun hi dar som pani ve ni tain ka ria ka chiang ta chi lo mejuk pa thambula ka ding chu ka pia deuluk kanin thiarna tang chuan mi parum thom hi ka ria atira chuan omani yang ka tia kauk sak wak lem lo ma se voili voinga ve lai mai natura rum thom ka hriata kha chuan ka pan pheya atira chuan longai na em po ka hre chuang lo thlam sira thut mun rem sau pa chuan mei chu ka zule ta hlat mai chutianga thil ngai tu nei chunga kain pakhu lai lai chuan kanin thiana bok chu chunglama tanga aron hon tum ni om tak hian aron in soile ta wak mai le kong khar te chu ain bori ta wak mai kapian tirata engma hlau tur chi hlatong ngai lo le hetiang ram hoi ti vel phei chu kalaton ngai lo wangin hlau ai mai mak ti nen ka khata awan mak ve mo tin kalet phei le do na in chung banglam te chu ain beng rita dut mai le achang le mipa thori hul thoha han thosoi ri te chu ka hrele thina heta chi hian ka chiale thahriat na chuan hlauna chu anei ve ni ti hriat tak main ka hmul thi te chu ading hal sung sum mai
โถมลาจูอริงเวเพียนไม่บอกเสียอมดานตัวเทียมจูอาหารง่ายไม่เล่อาจารย์เพกจวนช่วงลำบังเตจูเฮียดริตูอมังไม่จวนไอเฮียดริรอยไม่บอกกังไอจูอัจฉริยโตโทษโลวะทำละมาจวนกัดลานชาวบังะกัดเฉียนเตจูกหันกงไม่โดนมุนีตีเต้นกังไอตัวมันเฮียนไม่มาเสจุตีไลจวนมีป่าลุงเชจิตเมตรับโถมจุกัดเสเลตากัดลาวเวโตวิวมายากันอินเทียนกงกาจูนัสมังเข่งเฮียนช่วงลำจังจวนไอโซยตาวักตีอาจวนทำลำปันินกัดลานชาวบ้ากันเฉียนป่าทำมาจังอรันสุกจิจุกัดสุดจดไม่กัดลุตัวจูมินเราดังมันเล่าโจกะกันเฉียนป่าจวนกับเมลจังจวนเล่ากันในตีเสียเองเงนิตาเราวินัยมนี่ฮัติจูกัดหกอกเทกันเสียมเรมากัดทิลเรียดอังเตกัดสวยจูทำมากันลูตากันเชียนดังเต้นให้นักสวยจูอันนี้เขาโปจวนอันนี้เขาเน้นจวนกันฉุกลากันเชียนป้ายอันหนรัวจวนเองมอนี่ทิลนำตกอุยหุกันเชียตีเราจูเองมาอาชันปามหมูตัวจูมีเราวะมักตีนกันหอยลุลไม่นี่หันใส่ไม่ตัวโปกันเชลวะกันโชนมาจวนกสุดป้าจวนอิทิลเรียจูรำห้วยลำนาโทนี่โดนค่ะอัดเฮงเวจูกันยาเองามง่ายเหลวละอะไรเวลไม่ยังอติจวดจัวระอัทุสวยจูเกาอย่างเร่งวิวไม่กันเรียชุงคานกระตุนชุนจำเลตามีอโลบอกอินโลฟ้ามุนชันชันจินกวนละสัตตักกันยาโคปักขัดกันจินนากัดฮิลโมนียาอาคงมิงฮีสวยหลังเขรตาเหลวไม่ละกันเชียนป้าเฮียนนุปุยนโดนะอัจฉริยะกัจจันโดนะบังกัลเวกันยาอันนี้ในโปรจุดล่วงตักจวนกันมังจวะมาเสโฮมายันละพัลโลบางินนิดนี้เล็กละจามตัวรามินดูอังินกัจจามเลตาเนอาจันนี้นะจันทีราจวนเวงทังละมาปิตาร์กุมสมริดมีจูอมไลนะบูระละกัจเชียนปานุปุยเตโปจูอันจุกัลเวียมาเสเกนิเชียนตัวนี้โรอินกันลงงากะอันหลังวาลตีละกัจเชียนปานุปุยเตอูนาวจิงะนปังเบอร์มีปาฮีอัจฉริยะเตนะอภัยขอเปตัวระอัจฉวกจูอโลละโฮโลบอกจานโปจุดมินาลาเรลวะดาร์สมปะขจูเปลเวตโอเมกัจเชียนปาเตอันนูปาอันมุดนาลมาจวนอันปุยเตมิทีอินกัลอันลารอนโฮโลปติอินอันคุมาบกินกันอินโกมากันตีดูนะอันคุมอมนะฮิทั้งลำคมจาร์โซนาโอมานียาจูบากะอันคุมฮิทั้งลำตุกเบรโซนเดวโทโอมานีบอกอันคมจาร์ลูกอาเฮียนอปเตเตชูงนมบกะอปเตเตเนนะอันอินการาเฮียนอินาอมโลวะกอร์เตเรวเตไม่เช่งเชจไม่ฮิอมทงจุดยังกันตีมุลมุลไลจวนอันตุเบรโจลุงเตวมังไม่จวนอาริเลเก่าทรีนะอติราจวนเงากันง่ายโลกันตีสันไม่มายะมาเซอโลเรตากเตวนัวจวนกันอิงตาขุมจังจวนกะโทโลกะกะหงะกันจุคอยหาโจตูมะหมูกันในโลวะหันเลลุกอีละเฮียนกมจาลุยกอร์เตฮีกัดเชียนปานิมุนนบุลลุกตูเวรจังเทียร์ทากจวนอาสังเวคบไม่ลำสรีเวลจัดโจกอร์มงฮีอาจุกนิไม่เทียนี่จูบากามิชิงปังไงโลลอนเทนตัวปานิโมทิ้งตัวนิโมอันดาโลบกะอัตลวนทัดลังตกไม่นี่จุดที่กระเด็ดเลยอันขมาบกะทิลกันสวยจันเลยเจียตีอาจวนตุกเวรโจอารมณ์พีห้องตัดช่วยไม่เลยจุดอาจวนพุตรไม่วุ่นจวรเวกโตมิดเมงมังเหลาโจอารมณ์ดักตาเหวไม่นิโจรุยเหลาให้เหลวหมูกันนี่ยกันมุเชียงดูเนมไม่บอกสีเมลตัวเด็กไม่จวนมีโจอลเมลคุยไม่บอกสีมีโจราบตักเจตันนี่คุมจังจวนกันเท่าชัวดูนะกันนุ่งตอลดูนรกไม่บอกเกนี่จุกันน้าตัดชูลมายะตานชัวไม่น่าจางปกันเชลล์กันทว่าชวนมินมันเวนิเบรินกันเสียจุดตามินเอ็นเร่งป้าจวนเมลจูอรุณสอยตาบอยไม่เล่กัดเชียนป้าเบรจะชวดไล่ชวนอัดลุงฮัลทอดไม่บอกเกล่ะกัดหาโคนน่าจะบอกสีเจ็ดน่าจางไม่กัดเชบิกเลวะเกาโรลตบชวนเกาวักกัดหอมเสียเชโนมีเตหัวเลยกัดเชียนป้าชุงเตหัวจนเราหลานลูตาเองก็ติงเอียอันเราติจูนไม่กัดช่างเลยเทเลวะเทเลวิน
ถ้าคนนั้นสัจงชวนตุกเวลำจุกโกกะจุดที่ไล่ชวนกระเทียมป้าจุดชัดตักไม่เห็นรอนหัดเลียงลอยกันเทลหมู่เวลจุอาศิลงานมุลไม่บอกเองมาจุมินจอจุยตะเวลิมโลบะจุมิจานาชวนกระเทียมป้าเตนาโปกันเรียกงำตะโลบะเวงสักละมะกันนำปุยเตนละมะกระเรียกชาวตะได้ไม่นี่อตุกละมาชวนเกยโปจุกะโฮเวตากระเรียดเลตันชวนข้าพิตรทาข้าอโลเจจุยเชียมในตัวนี้อันขั้วมิเชนขัดเท้าปอยน์อันโลหุนัสานิโอเมจุมขัดกันโรลทาร์ชวกออร์เจ้าตีอาฮิยันเองมมักเดไม่ฮิกันตงะลัดเลยโรลเตติเราชวนกันเชียนจะเฮาฮิอาหารจีเวชิมกันนี่ยจูบากะไซโรเคเรฮิกันในเชอุบกะไลละมากันขดายละมาฮิยันสบาเวตูรินกันช่วงเทพัลเราจุงฮิกันชัวกรเวชีนะไลขัดโจกันเฟโฮขดายะสบาเวตูระกันกัลฮิยันกันตินัดทังกอรวมัจงะมีประคัดโลกัลเฉากันมัวเฮติหุนไลฮิโอนาวเมลไฮเวลบอร์อันิตาโอเมอติราชวนปุชุมาเฟโฮนิกันริงะอาชันโปอารอนหุยหาชาวดับวางอันนี้เกนิปอชวนทิ้งจาระสบาฟูกันโลเวลายในบกเนนกันโลอุกสักลุตุกเลมโลวะมวงจังหินโลชาวเซละหาเมลเดาเฮียนหุยหาดับทีนะจุดที่ไล่ชวนกันเชียนป้าเซนเฮียนเฮอารอนติดวัดไม่เองนี่ยากันโลติดหัวยาเอ็นเวโดคูป้าคูอารอนเลียนชาวตัวไม่ตียากันจุกหอยทาวเวนักชวนอโลชาวรัวชวนอเปนังเซลชวนอารอนเลียนชาวตัวในเบอร์ไม่ชวนกันจุกหัวอติราชวนเราเอ็นอาโปกันเอ็นเรามักกันตียากันเราเอ็นเริงดไม่ลุกคุมปาร์มัดโลกบาลุกเข่งคงโตตักไม่ฮีคุมาอาสัมลาจูอมเจนเวลโดนัสเซยอันนี้บกะอเมลโรอาสัมนัลเลียวิกบางินกันมุทัยตบิกโลจุดที่งะม่วงจางเลจอยโอยตักะอารอนชาวเบาตาจูเกนี่ปอจวนกันเราเอ็นเวทับมายะกันอินการจูปัดลิงลำงาเวลโอราจวนดิ้งตัดไม่อารอนหอยชาวจูอาสานินัสสางังมายะกังไอตัวเทียมดานาจวนฟิตก็ชาวเวลจูอันนี้เงยยังอาไม่อาสมาโคจุนจูกันจุกมัวกันเทียนป้าประคัดวันเตจวนทลานังูปลียนานิคูอติตัวระทลานจอรวัลงาลตาไม่เกนี่ปอจวนกันจุยเวตังงาละทลานป้ากันเลหอยเลจวยาจวนกงดมเมวิยันมิโลลัดฮีเร่งติกับมัวกันทลานจักตงงังไม่กัดเชียนเตจูกัดลานเปลเพย์ฟัวตัวไม่นี่เอ็งติกไลเงอินกัดเฮนะกักขุมกัลโลนไลกัดเชลวะกัดลาวลุตุขานิเบริงกันเชียกักขัวจูอาศิกงาลลุไม่เลยงาลจุดยังบอกอินกัดเชียนตังเตโปอันขัวลาวสิกเววิกบอกกันดำทัดนัวกันช่วงเต็นมินโจดจีงะกันสอยจูกับปูจวนปลียนานิเงยจูอันนี้ฮิจูเราอมวกอันดาลวสินอาลาวติมายะหมู่โปอันเราอมเวโตชีนันโอเมเลียนตัวละที่เต็นอามิงจูอันเราหัวชีนันนี่ปุกายสางทิลตนมักจูจุมขัดจูรำกันเรียกกันเราปักขัดที่ตำเราวางินขัวกะหันทากะเลลำปังจูกะมันโมวักโตบิกโลโตสวลโตไททิลทัวตีนม่วงจางจอยโอยตักสีนดาร์สมบอร์เวละเกยมาอินกันเราลำปันชวนกับกัลทับบ่าวมานี่โตกะหัวอินตีเวหุนลายนี่ยะจันเรโตนูปอนิเซจูลชวนเชียโตนาปอนิเซจวลกว่ามานี่กัลปาร์เวทินกันนี่ยะกันชุมกตานฮิจวนเชชอลฮิกันนิเวริงอุตีละก็สวยสวลโอมโลเวเฮมิจานาปอเฮียนกันนาวฮิอามากัลตุมโจกันนี่ยะกันูเฮียนอคงไอเดียววางินเกมาบกจุดหาตัวรินมินติเลตาเกมายาอุปาเตนมินเตียนาฮิจวนเนียลบวยโลเลจะตะกะจอมงานไม่จีกันนี่ยะกันนาวจูกัดหาชาวตาสวยตัวงินดาร์สมชาวเวลาจวนกันขวดจังจวนกะกัลทัดบ่าวไม่เฮมิจานาเฮียนกะเลเลละมาเฮียนรัวฮิพิงพิเสียวินอัตลาเดวเซ็งมายะบ่รวกปอจูบอตังเริงคบไม่รู้เสกเราในเวขังล่างเนินกะกัลลักโลไลจวนกรุณาจวนชัวเปกะมาเสกกัลลุยเซลแต่ทว่าช่วยปุยกอร์กัดเฮงะกัลทัเซละรำบวยลายะวายเฮา
vai howina an tlan thin vai tui khur an ti zona tak mai chuan karu na zual ta ka wangin kan ding data keima chuan kanin meteu nok noka chutia keima kalawin tuai nok nok lai chuan mi pakhat lo tlan thla hi ka zona chuna ron ding chot mai thiana har sanai nem ni aron tia ke chuan ka kalak lo laya karuna lo chhuwa tho te chu kalo hril ve nial nuala ani chuan thian pa karolin local mai ta che ati dam dak mai ma se kei pafim khur ngang kania lo zui tamutila mi hi karinang an lo ni lo theya kong la kamin khoi mayang ti te chu ka hlo thona wangin ngoi te thian pa ka thawe mayang hei ka zia to angrenga kan lo la hlalowa min kalsan jok mai ro te ka tan lui deuta ka chuan ani po chuan min kalsan hre mel tak chuna kalve ta khapa khan engthil tak chu ti do ni mo kan khomi hani haulowa soyang nge chuan re lo te a ka ke na po chu azia ve tamaya ka tho chuaka kanin beng fa ya ka kal chuak chau tia chuan kan hung lama chuan keip te pui chu tha chak takina an pu ang mai chuan min podding ta chot mai ni chu keipo malama chuan ka bok tharuk maya ma se tlem lo chuan kain siam rem man nunglam ka hoi chu athim de urui mai bok sia tuma mu ka nei lova malam ka hoi leya kalkatum le chu ama aina sa chuan min pot le ta poni ti chu ka hrenge ya ma se min pot tu ka mulova boruak chawani loisi mak chu ka ti hle maya makati rual chuan ka multhi la chu ading ur mai bok chu tianga hoili hoi nga vel kaltuma ka be ngat ngat lai chuan ka thin thok chu chuak ta thut maya ka thin rim chuan atu chunge moi ni le kai te puya choni po tlat le min ti boy turin enge ni nia tungei ni ka hre hek lova mishing pa ngai chu ni la ironin lan toang nang ni ang hi ke ni pathian ring mi te chuan kan hlau ve lo cheu shero khongai min ti boy lo la I po lai kha thla pathian mingin min kalsan turin ka duwa che kan ti chang ta fak mai ni kha chutia ka ti nu re lo te a chuan a thla ta ni turani malama chuan ka tol thawe ta zal zala kei chu ka tlan tanal nal mai ni kei po chu him takin thlam ka thlenga ka chung te pon lo lamenga an bula chuan ka thuwa ka thil ton te chu ka hrila kanu chu alo hlau thong le ngal viu maya kapai ro hi chu pachang to ti taka odam dia hian ahun taka pathiani kowa I ko pathianin alo chang chea aveng him che ni chu pathian hne na lom thu senge nge ang che tin min fui thung kan chung kwa hian hetiang thil hi kan tong khat khop maya man kuma kauna pain mui thla mu ti lo chu eng thil ma tong lo ni in kanin hriani chung khat chu kan tlang wal to nu niya kumlai hol velani heti hunlai hian zo puya kan chung te hian chiat an to ka kanau me chianen kan zukal vea heminia voini hian kapate te an pia luka omte chu an lo kal ve boka kanau chuan holama kapate te rola kal ve tum thu cho soya soilo kang chuan kapate te chuan zanri ei khama are lo te anom nu wala chua zai chuan rel le tamaya kanau po chu an rual chuna kal ve nga la zo pui tanga kan chua hian zandar sari ari trep to ome tui phizuk vel kan ron thlen hian zandar som pakhat bor vel itain ka hria chutinga muang changa kapate te hnunga kan kal chho ve ta bau chu khoi tanga lo chunge ti po hriat lo pa pakhat lema melzur ve lam lek lek to na tho kor porle bal trip trep ha satha bek wai fual pura lo akhian kong thlang lama lo ding chung chu mi lo nga kani chu keipo chu chutianga min mi lo ngak tanana na chutin ka ding ve maya ahar sanate ka zo chu vel takamin changin aron kalve tamaya min lo zui ti ra chuan atong du ve barbar khop mai kan ti dun mai maya ma se engtiklai nge ka biak mol po min chan du tak lo kha mak ka ti ve da deu ka hnunglam kan hoi chu tu ma ka mutalo alo bo dei mai ni chu mak ka ti lu tuk chu kan ding data ka hoi zak zaka ma se mi mu tur chu anom tak lo bangin ka kal le chia koi khatvel or chau ka koi manang kong thlang lama tang bok chuan min zui laya bo tang ni mai chuan mi lo ngak le ni chu
karil ru chuan mihring pa ngai pawh nih nek hlo hi ka beto male kang ti le tlan ka ruala ka tlan tawang wang mai ka pate te ka han pha chu kan au dinga an ma tlan ka dila an ni po chuan engematon kan en ring ve bok ni turani hrethiam takin an ma chumin tlan tira in kan thlen hian dan ni ari thuak to ni in kan thlen nuwa hian ka khuwa chu signal char mai he ka khosik hian kar khatbel don chu o kadam that nuwa hian khamizan an manama kalka dil chan te khamin zota kan soi chu kapate chuan kan mu ve renga lom ke ni po milo en ringa ma se khatiang zanre to khan na tho thuam no na khatiang hun are lai lo ding ta chu mishing pa ngai ni kan rin lo mai ba ka inaw te le inu te ten an hlau ka hlawa ka soi chuak du lo mai ni kha arun ti chuak ve ta bok ka thil ton kha amak po kan ti tlang nge mai